Ole kan video bulchan nan zona hanin zot tamay mayla ni engzat nge mu hi lawa iom thei tin in zotaila atam zok chuan ni khat ayare kanom thei kan ringom love mut kham lau sheom zia kan cheveka kan lu te na a kan mi te po a vai roi thei china ni kan thil ti na reng renga ril rupe kharsa kan ti bok china tun chuma kan ngai thak tur hi he tiang lam zona ne na in kung kai theilam thil ani dona he keisa hian mi pa panga lai mai chu rumin sil vek mai a chuan gas pakhat manga mu hil theilawa siam anni dona ni experiment ania experiment chu ni khat ni vel thleng chuan akal tluangin apa ngai viau mase nialiam zel nu chuan thil chu akal follow chhota ni ninga nuwa phei chuan thil mak tak tak a thleng ta a ni kwana chuan researcher te chuan thom mak tak an che chan ta ni ni som pangana phei chuan researcher te chuan chu pindan experiment antina mun chu an hawng ta a thil maklu tuk tak mai khovela theingai po an rin lau chu an va mutani kan case ngai thak tur hi Russian sleep experiment tia an kauchin khania he chanchin hian mi tam tak mak ti a hlo tira an ra plom veu boka December kumsang khal sakwa sumli pasari indau pui pani ato pachanga kompni arale to nu khan khovel chuan indau pui ni silo ira thar a chuan kai lai velania boina le hal satna neu neu po indau na in a thlena wangin atam hleni chumai baka cold war tia kan shatlar mai hun lai kha ani boka United States le Soviet Union tuna Russia ram hi ral thuam le akai noya anin tlansia khun lai khania ral thuam le masona tin renga khovel ram ro pui berber pani te chu anin tlansia kani amai ro chu ram inkara poina hemi wang hiana chuak shan lem lova anin elna ber chu an military strength sipai chakna tilen bel zelani hetiang in tlansiak na uchuak taka wang hian heng hun laya chang to hian research an lo bengor hleya experiment shang shang an lo kalpui to bokani sipai chakle tlau tha fei tak an nei du lwa ta wanga thil thleng om ta po an renga German military te chuan pervitin ti mai chu an sipai te hena an sema methamphetamine damdoi ani ber American haule British hau chuan stimulant tha thauna chikhat damdoi benzodine chu an sipai te ani tir ve boka nileng san khwa powa mutmu to alo powa ral an be theina nan ti ni ti chuan April kumsang kha zakwa somlia chuan stimulant decree anti mai chu German sipai te hena tablet million somthum panga aya tamngot mai pe kani nge ngeya American haule German hau chuan an sipai te tha ti chaka ti phura an tha ti fei turin dam doi thatak mai an nei hlata chu Soviet Union lamten an lo sia chuan American le German sipai te aya cha an sipai te pek tur thil siam chwa an tum ve ta ni amai ro chu Soviet Union lam hi chuan tablet semo tuilam emo an siam chhuak lawa an ni chuan gas manan tumani experiment tina tur machine hi an tan zon waka ngai lim lawa tan ina an mission be mek te chu an du an mang thayani indona wanga an mi man le an shen be mitam tak an nei thlata Soviet Union military te chuan an ral thuam ti chaknan an mi man te chu an du danin heng hun lai hian an ti theya kumsang khal zakwa somnga khan mitang noi sari zet mai chu Soviet Union how experiment ti nan until ni in chutania nuclear power test nante radioactive te an mitanga te hian an test china ti chuan experiment tam tak zinga ngai ven hlole miterap mai po chu heng hun laya an experiment pakhatani an mitang mi panga te chu enchin na tanan manga an soidanin ni somthum chung mu hilovin omula ti chuan in zalen thayang tin an tiama an thu soi chu oyum lo viama se du thlan tur dang an nei chuan lo wangin an soi ang chuan anom ta tupani enchin na an ti na mun hi laboratory fi somnga square zawania khompanga omin bedding ero aumlo thunga toilet le tui ero a oma thakha chung dai tur ration da sak anni pokani ceiling a chuan ventilation boruak chhuana le luna niom tak hi omveya
tu ta chang chuan an experiment ti ber tur gas chu an pam lut ta china banga chuan in chinga vel zeta cha glass o ma chu ta chang chuan researcher te chuan an en chin na ti chu an en thli thlai reng bokani camera ti vel fit tur heng hun lai hian ala lova amai ro chu microphone ero anda sak thunga December ni sompanga kumsang khal zakwa somli pasaria chuan en chin na masaber chu chanani ta mi panga te chu experiment room a chuan lu ti ran nia an ma ni ngai puin an mu thein ventilation achang chuan gas chu aron lu tenga apodeu chuk mai ni an en chin na subject mitang te chuan eng experiment atana man ngen ni po anin sha chuang lova lau chiam tur nge lau tur ti po an che thiam lovani ni thum aliam nu chuan thil dang lam engma om lova le khabu te chiarin anin koma an ti tia exercise te po an la a thil po an ein an in chavel bokani en dik tu te chuan ole kan thil ti tum chu a hlo tlin mel don hi an tia an lum hleya nima sela anilina jang chuan mitang mi panga te ti thu pui chu adang chauta a indona wanga an thil tor shom takle an hun ton rap thak tak te chu odang lam tak chuan an soya an ti tia ani nga na alo thleng leya ani nga na chuan thil dang lam tak chu an cheta chung mitang mi panga te chuan engma an sei to lova an ti lova anin be heklo microphone a chuan thil engemoni hi an beng bula inshil ang main an ron soya thu om zenei lo an soyani maika chuan pon lama te chu an ron be ani ngei turin min chwa chuan thil engkim ka shil vekang chu khapa kha mi do he ani mi hlau takani ten ron tia en dik tu te chuan an han en kwala dar thlanga chang chuan hei hi engi omzia gas na tho nge nia an mut kham lo wang niang an tia ninga aliam le nu chang phei chuan an subject mi panga te chuan ngai haina chikhat chu an nei ta vek loma mi in chu ti chuan an ti emo in ti tlat na te hei hi thil ni dan tur ve reng chu ani sa a mishing in ninga velai mutmu atwa chatlo chuan thil mu swale thil sha swalte an nei chin ma se ni aliam zel nu chuan anom dan vel chu mut khamlo wang ringot chu ni thein researcher te chuan an shet talovani experiment ni kwana alo ni le ta jingdar thum vera chuan an subject pakhat chu aron autte twara room chunga te chuan atlan kwal vaka a out thom chuan top chena nei lova ruma chuan atlan kwal chara chol me alovin heti hian darkar thum lai mai chu a omani dar thlang tuk vera chang chuan researcher te chuan makti le angai na chelo tak chuan an en reng ringota darkar thum nuwa chuan a bom te chu a chiat ve kan ring to an jin angein darkar thum nuwa chuan o chuak turpo anei to lova thom chu a chwa tok to ni makle deu mai chu a chian dang mi pali te chuan an chian pa aw vak mai le tlan kwal vak mai chu an ngai ven lova thil thleng omlo ang mai an oma reaction engma an nei lovani an pali chuan ain chokin maika chuan thil anin soi chok char mai ni experiment ni som pani na alo thlen chuan mitang pakhat chu aron au je vele ta a aw velo midang pani te chuan ngai saklem lovin an le khabu chu an lo pot dar chara an mani ek te chu met pherin le khabu nen chuan an me polani chu le kha te chu researcher ten an bi na tuk vera chuan an bel khat ta veka researcher te chuan an chetla reng chu an mu thei talovani maktak main hemi nu hian aw thom po chu are zui maka microphone a zoite te ya thil soiri po atop zui mak boka boruak chu are ta thiap mai ni sompalina chuan researcher te chuan microphone chu a cheta emoni an tia anom na chang chuan an han endika alo chavek box si microphone chu a chasia thom engma om to siro lai chuan anril ru chu ati boile ta a oxygen meter chuan a chunga mi panga ri chu aladam vekti a entier box si engche ange thleng ta le atoba chuan commanding officer chuan thutluk na asiam ta thuta intercom on ru kongka hi hunturani ati tamaya mase researcher de chuan experiment dan bo chetna ni sin anlo tia mase officer chuan ngoi makro ka suyang chuan ti nga ro ati ta thlot maya
intercom atang chuan kongka hi karon hong dona kongka bula tuma lo su chhuata buk khopin lo vekang cheu tin a chunga mi panga ti chu an chia tir masa a ti chuan batun chu metin kongka chu an hong ta ni kongka an hun ma chuan gas chu an di to pa boruak thiang hlim chu an pelut masa a chu vele chuan microphone a chuan ochak vaklo tak chung hian ani theilo gas kha kan du ni gas min peru u tin aron awa kongka an han hong mai chule anjin phak lo thil an va mutani room chhuata chuan thisen alo tling veka mi pa panga te chuan an mahni taksa chu an ei ngei ne hriatin an taksa them te chu alo dar nuaya an ru rel te chu alo lang heu huaw maya an pum chu alo korol boka pakhat phei chu alo thi to nge an jil le an ko chunga organ sau te chu an lo lang hialani maktak main mi pali te chu heti chung hian an lo ladama an kutang te chu aral lo chawa an ru te alang vek an nak ru te po alang thei vek to a maktak main an digestive system chu alo la function kat bok sipai te chuan mi pali ladam te chu experiment room atang chuan shwai chhuat tumin an beya an ni chuan chhuat dulavin an lo bele chiama hetia anin be na hian mitang subject pakhat chu athi phale nge ni sipai pakhat po chu subject chuan angonga ase sakzui boka aladam chhun mi pathum te chu an hliam na sataka wang chuan morphine mi pakhatin adon chin panga ayatam mun somvelin an chiu hiala tamdoi chuan a hne viau dona mase muthil an hlau hleya an muthil launan an thei top an la chwa tang ani hei hi engwange an chilawa gas na thoka alona satto em wange ti zona aum hiala aladam pathum te chuan muthil an tumlo tak setani top mai an hliam te chu anasat em wangin damdoin panpuyan niya doctorin surgery ti turin alawra man hluma inzaidon an hiptir chin anesthesia gas chu doctorin an hiptir don chuan subject te chuan an du lovin an lo bele chiama anesthesia gas te lovin darka ruksat mai zayan niya an zailaya omve nurse pakhat chuan hlau tak chungin surgery lai khan subject pakhat chuan alo noi char ne na suya inzai tuang takan zo nuwa chuan commanding officer chuan mi pathum te chu lepa dale turin researcher thena chuan thu apeya an gesman bokha an hiptir le tani EEG monitor mangin an thuak chivel an monitor renga maktak main monitora chuan normal le brain dead ti chu ainlan chok char ani omzia bera chuan achangin an thuak athia achangin an thuak chu aron pa ngai le china an thia an dam le chin tinang velani gesan peklu le ma de chuan subject pakhat chuan ami chu chinga amu hil veta ti chuan amu thil rual chuan athi zui ngalani subject pani cha andam ta commanding officer bok chuan aladam om chun chu experiment room a chuan da lutula researcher pathum te pokha da lut vero utiin thu apetamaya chipaide chuan an commanding officer thu zomin researcher pathum te chu experiment room a chuan da lu ventum ta a chu thupek chu researcher te chuan makan tin angai nan shelo hleya launa le thinrim na chuan ronwa khat ngalin researcher pakhat chu asilai pairuk chu phorin commanding officer chu akap dani researcher chuan commanding officer aka hlum hnuwa chuan subject pakhat ledam chu aka phlum zuya sipai dang tele researcher dang pani te po chu lepatang chuan antlan chedar taveka atopa researcher le subject pakhat chia chu anom ta a researcher chuan silayatin chung chuan launa le thinrim na nen inbel bomin okhur hlok tung chuan engei ni tin azot vin larmaya chuta chuan subject chuan heti hian achang ta ni noi chungin I theiknil taim ni keini hi nangma ania swalna te atna omkha kan ni etin asuya nangma a ram sakhongai na le lainat na nei lokha kan ni e atia athu sei chuan researcher chu ara playa asilai ken chuan akap hlum zui ta ni he chanchin hi atak ani chem shat ani lawa hei hi Russian sleep experiment ti internet lama viral chiamania creepypasta wikia August ni som kumsang hi soma khan account pakhat orange soda tin aposa athozia tereng reng hi achia tu tan chuan
drill fan right thei khopin asiak thiama angai nombok mase azia anga an taksa te anei nuwa po anladam anga anziak hi mithiam te chuan thil ni theiani anjing lova chumai baka manlai le tun nu thleng po in he thon thuwa gas mishing momal lova omtir thei hi anla siat ngai lo tho an soibok case tak tak pakhat han soi leila kumsang khasakwa sumrok pali khan kumsom pasari mi high school zirlai pakhat Randy Gardner chu khovela muhil lova omrei thei berni tumin world record siamatuma Randy chuan nili muhil lova om nuwa athluak apangai lo veka om dan chu apangai lo engkim mai chuan athina tirem hlur maya tuma abe chape lova mi thu soipo angai thape lova a hovekani asiat na thlengin amumal lo veka engthela ma chuan aril ru pe theilawa ti chuan hallucination kan ti mai mit vaina thil mu swalna te chu anei chan ta ni kongsira signboard intar ti chu mishing dingi mote tia tlailama phel chuan mihang footballer lar tak pakhata ai ngai mia to athluaka chuan emo inti na kha anei na sa hle ni aninga na phei chuan athil mu swal te chu anasa to hleya athluaka chuan ramngupil ril le are taka hian ummangin ain ngaya ani kwana phei chuan a shisel na te chu a cheto hleya adu zong po asoi chuak zau theilawa ani somna chuan thil sha swal anei chanta a radio show pakhata hosimo ain titlata mi pakhat hian mi ale mi chho tak anga lantir atum ni tena ngai bok Randy Gardner hi ni som pakhat chung mu hi lovin a omani Randy Gardner ma hian mi pakhat kumsum thum pani mi radio lama milar le mingthang tak Peter Trip chu kumsang khazakwa sumnga pakwa khan ni ria chung mu hi lova omalo tum ve to boka Peter chuan anilina changin thil mu swal anei chawa maimom te chu a phekhok chunga lutang tena sia a sazu te chu abul vela lotlan kwal rengangin a she boka darkar za somni nuwa phei chuan athil mu swal le athil sha swal te chu ana sato hle hotela omangin ai ngaya inbol fain ain thak tu chu jawar an pot hong chu meikang na satak mai alhwa hlwa mai chu a muta thut angte rain sia a ati puito scientist chuan asiat lovin a phia ruten achazuya thil ti anga chwa atum anga te angai bok scientist pakhat chuan ama puituma apan nai chuan a mu danin undertakerin ama chu aron pana thlana anung chungin phumatum anga angai hlata kholaya lavin atlan chewak waka a taksa shisel na po endik hlei thelovin midang te chu ati boya ama enkol to physician te poin andu angin a taksa din mun po an enfia theilovani alo beile zela aneriat na phei chuan angai haina le athil mu swal te le a khovel ataka thil thleng te chu a she sang thei to lovani a chiale chhasiat na chu a hlo ani bera banga intar sana te chuan a chian pa mel te chu muwa a chian pa nge ania Peter Chipa ani ti te chu an shelawa kumsang khazakwa sumkwa pasaria khan Guinness World Records te chuan sleep deprivation record hi anlo ti top hiala a hlo omna le a so khok chu a poi thei em wanga ti to panni record na nung ber siam to hi Robert McDonald ania ni sompariat le darkar somni pakhat baka mini somli chung muhil lovin a omani record hi kumsang khazakwa sumriat paruka siamania natna chikhat muthil tumlo wang shim shim nelem lo natna fatal familial insomnia anti hi a oma henatna ve tu hian anthi puitlang puichin ati damna omlawan ti ni henatna muthil thailo na hian thil mu swalte thil shal swalna te panic attack te asyam theya henatna hian thali vel o tlang puya thuaklam chu awai tak vek wangin thina anchunga a thlen pha tange nge chin amuthil thailo topani mai ni ome atira kan case ngai thlak Russian sleep experiment kha atak ngein athleng ti finfiana umlawa mase Soviet sleep deprivation torture anti ero atak takin athleng thung he Soviet sleep deprivation torture antia hian indopui hun lai vel khan Soviet Union ram chuan an mission be te chu ni som chuangte mutir manglovin tho anzot fia china ni tam tak an muttak lawa chuan an du danin an control theya anti lo puya po ti angin anin ngai tira lekha an sign tir zung mai china ni ome
at Sukhanovka prison hi torture da ka tin an soi china helung ina hian mitang ti chu sleep deprivation torture mangin an lo shem to china ni Russian thuzak thiam pakhat sozani ten chuan mishingin amamu angmut mu atwalo chuan amani na ngei po a thei ngila adwang poin a khosa theilo china ni atia Israel Prime Minister Hlui Manakin po hi Soviet Union haushen be na chingin alodam chuak ve to a experience a soi chuana chuan lung ina atan lain atan puite chu an mahni man tu sipai te thu thuwa anum lai te mu tho soya an du wang rengi mo an zalen theinan lekha a chuan an sign ngai lawa tu ma ti boy lawa ha dam taka an muthil theinan te an sign china ni atia muthil chu an thalhel tak zatani a Sukhanovka prison a hian inti sheom an thiam leya ni somnga vel muhil manglawa patling po au me chuan apoi khoi me lawa po ama ngei poin ati emo anti hial to china ni ome general an man pakhat seriakin poin a shiatna a hlo hiala ui anga in ngain atana sel chunga chuan uyangin a khosatani Russian sleep experiment hi thudikle thil tak tak thleng ani ngeyem ti fin fiana omlo ma se hemizul hian manlai khan anlawin shem chin ngei chu ania hemizul hian he thon thu hi an phwa ta te po ani lawang ti soi thei ani lo khati song kha tun chum kan video chu ania video dot leya a aya ngai nom nen kan lo let le thwayang